Australia ramat le rol mel thwa le pian nal mitmeng moizet mai a hmu piang in he naw hi chu anula thuna la don khop model mingthang tak alani ngei don hian ti thin a hmu piang in mel thwan ti ron Rachel Barbary chu Mars ni khat sangkha je kwa som kwa pakwa khan chin hriat lawina bo tlat maya anu le paten police han phone la chuan police ho chuan an niang rual hi chu in a train han tlan chuate an chinga an lungoi hunan ron ho vele mai thrin ania tin ngai som takin an lo changa Rachel inu le pa te chuan an fanu chu tiang a lungoi lo tlan bo ngot chi ani lo ti an soilom lom point police te hian an ngai sak zui du lem lawa an ngai dan an khan tle rol an niang rual hi chu ni ni khat nuan ho vele mai zel ni nan ngai tlata an ngai dan hi dem ngot thei an ni big lo mai thei a chan chu hetiang hian lo ton photo wang ani hetia police ten ma an lak mai du tak sui lawa chuan Rachel inu le pa te chuan an fanu chuan mani thuin an zong tran ta ani he Australian Clayrol male trazet hi Elizabeth le Michael Barber te fo paber ania kumsa ha chu kwa somriat pali khan a pianga naw pani nein anaw te po hi meichia ve an ni bok anni chung kwa hi chung ko lim thei tak le in ko ngai tak ania Rachel po hian anu le pa hi engkim a hril thrin a chanchin a chia a thain hril ngam lo anei lawa anu le pa poin a thu soi te an ngai poi moin an dong song thiam thrin hle a star nei rol ani trantir poin anu le pa hril zela ngai zong nei rol ani poin Rachel hi adang lam chuang lo meicheno pang fel tak nu le pa thu oi thei tak ani rawa lam chi khat ballet an ti hi tui chil hle a apuitin huna po professional ballet dancer ni atum ani heti khopa an fanuin lama tui chil ta ka chuan anu le pa point an tui puin an phur pui thiam hle maya an inan room pakhat chu an fanu lam zirnan an siam sak nge ani Rachel po aron Clayrol chho ve tran ta a heti lai hian school pa ngaya lekha la zir ve meng poka ma se heti lekha zir pa lama zir reng chuan ani tumber professional ballet dancer chuni thei lawang ti alawa hei wang hian anu le pa bula chuan school pa ngai tonga la chuaka lamjirna skula lu tir turin angen ta a anu le pa po atira chuan an ril ru a boy dun ve map khop mai lekha zir lai chol san mewa lamjirna skula an fanu han son ngot chu thil ti chi ani ngem nakin zela an fanu ta na thaber ngem eizon na mang thei ngem ti tele thil dang tam takan ngai tu na sak le mai ale lama chuan an fanu lam thiam zian hai bik lawa aduang tak hian lamjirna skula chuan kalpo ni se anuam ti ber mang hian e la mungei donin an ring tho boka uluk takan nu pan ngai tua dun hnuwa chuan an fanu duang ngei chuan school pa ngai tongal la chuakin lamjirna school dance factory an ti hmuna chuan an fanu chun lu tir ve ta ani aduang takan nu le paten reman ruat sakta ka wang hian Rachel poloma aphura anuna lim ngoi ngoya tu dang ma out bi gom lawe zinga ma takina thowa a in siama apa official tu nen an chuak ruala tram station thleng apa hian a thla ti chuan Rachel chu a school tharlam panin tram a chuangin nakal thina school an ban huna po thian ten an tram bok hin an hole a kallama apa in a thana huna apa hin a lo ngak le a apa nen hian an hol rual le thin ani an school thar dance factory a po Rachel lam thiam zian threnghal wata an zirti tu te point nakin loka an school ti ming thatu ni ngei turan nga ya alam zir pui thin te point Rachel hi tluk lo enin an endeu vek ome Rachel hi Clayrol jak zum ang reng tak ania a mel riat sa lo bula phei chuan soi tur a hrebik lo heti khopa jak zum si hi lam tur stage a lon to chuan za hre to lo thung hei tak hi a lotin na pakhat te po ni in alang ahun taka zamap lawa lam thei hi an zirti tu te point an fakna lai tak pakhat ani bok heng hun lai hian Rachel khovel chuan nuama a khovel chen lai mek chu shala phal hau lawang le ma se engang hun nuam le tha po hian top huna nei an lo tiang deuh khan Rachel khovel nuam tak po hian top chin alo nei ve don ta reng mai Mars ni khat sangkha je kwa som kwa pakwa lo her chuaka hemini hi nidang ang bokin Rachel te chung ko tan chuan ni thar duam tak ni lengei turin alanga ma sen be se pha khau lo thil duam lo tak chuan chung ko chunga a thleng don si felok ngat sela chuan chung kwa hian an ina anin khung thap tur ma sen felok big si lo
Rachel chu ati dan pa ngain ma taka thowa school kal turin ni dang ang pokina in siama mani nuluk mi athom no hak tur po ma jana lo thlang lok sa thlap thrin aniang nge in hemi tu po hian ma jana lo thlan lok sa diam to ke kordum le t-shirt pola in bela ain me nge mai a phei khok ngai nat ber jinga mi jasu anti po chu han buna a mela try in a pian in a zir boka a moi puina ro e breakfast ai sok soka ai zo a beka ka school kal tur chuan a panen an chuak dun ta kan soita kang khan Rachel hi tleirol zak zum veang reng tak ni in a mel riat lo phei chu be ma sangai lowa an lo biani point han ti ti pui chiam na tur a hrengai lo thiana kom zaw lu tuk lowa hei wang hian a mel riat sa lo phei chu a kom ngot ngai lo anin chung le alam zir na hun ti lowa chuan a tlang nel lo ve hle a mani chawa veiwa po thil fe ber te jinga mi an hial ome hetiang mi hi ani ti hrengen a school kal tu reng reng hi a pai na motorina thla zia thwina a mun thlenga thla rem chan lo wangin an school bul hnai thlenga kal thwin khopui chung service rail te chi te po ti la sual lo mai the tram station thleng a pa hian a thla thwina heta tang hian a thian te nen tram mangin an school bul thleng an chuang thwin holama po thian te nen tram bok hian an chuang let lea kallama a thla na boka a pa hian a lo nga ka an horwal le thrin ani hemi tu khian ni dangan ti thrinang bokin apa hian Rachel chu zindar kwale chan ve vela tram station thleng a thla tlaidar uk le minute som panga vela a thla na huna bok hian alo nga le tu thu a hril boka an pa fa hian ananin kwa wang wanga ni hlimom tak mang tura indu sakna in hlan tonin anin threnta a hei hi afanu nungdama mu nun der tu ti hrengat sela chu Rachel pa Michael hian a fanu hi radio tak akwa emo kala phal hau lo tur khania ma se tu man kan mahun kan fasi lo Rachel chu Richmond thlengin tram a chuanga Richmond a hian dance factory a azir puinu nen anin huwa lim takin school lampan chuan kein an pheidun ta a anu dewa an thian dang te po an hu bel zela Rachel bial pa mania pon alo hak wang to boka lim takin an school pan chuan an kal ho ta dial diala Rachel bial pa mania po hi Rachel ang thawalam thiam zet mai ania anni pani hi dance factory a Rachel lu ve nu atonga in mel thriata in ngai zong zui ta anni anin medun viau ni turani an thian te po in Romeo and Juliet tin an sei mai twin school pana an kalmek lai hian Rachel chuan a thian te bula chuan phur fashanin zanlama poisa tam taka hlo don thu a soi siam siama chuti khopa poisa tam hlo tu chu engber nge ati don ti a thian ten an zot sap sapa ma se Rachel chuan poisa hlo don ti bak eng ma soi zui du si lo a thian te la chuan an thachak tul box si ma se a poisa hlona tur tak chu an zot chuak zo ta lo kan soita kan khan Rachel hi mel thwa a pian an al boka hei wang hian a thian te chuan Rachel chu modela tangin suma hlo don nia an ring wata school an thlenga an zirlai ten tron ngal mola chhun chola lo hun chuan Rachel le bial pa mania te chu an school atanga hlavak lo Swan Street an ti hmuna pheikhok dor pakhatan vakal zoka he dora hian Rachel pheikhok o zet maya oma amana todewa wangin ala lei phachi lawa voyeng mozat Rachel hian alo ven to thin nge zanlama poisa hlona tura ne wangin a pheikhok o zet hi lei thei to doni na in thria hei wang hian midangin an lo lei khal alawa hau turin an vakal ani dor hak tu hena chuan Rachel hian a pheikhok o zet chu tu ma lo lei ti lo tura hrilin atu ka ma nge in ron lei tu thu a soibok hetia pheikhok o zet mai lei thei din huna din don ta ka wangin Rachel bial pa po chuan zanlama asum huna tu chu hria ta chak zwal ta viau maya azot non le ta nge a ma se Rachel chuan enge ati ber don a soidu chuang lo an na tho tu chu engma hlo maum lo thu le poisa hlo don thu ba ka soidu chuang lawa ngai tu lo turin a bial pa chu cha thung dance factory ang class sport lai dar nga le minute som thum panga an banga Rachel po bial pa nen school atang chuan an suaka Rachel hian zanlama program puimo tak ane wangin anin lama hol lawa kal tlang mai atuma abial pa hne na chuan a hmangai thu hrilin zana ho ve le aron biak tur thu a hril boka Rachel hian tuem hu tura ne wangin a chuan ngai me lona tram a chuan chuangin a thian te le abial pa chu kal santa ani
tlai daruk le minute som panga ri toa Rachelinu Elizabeth chuan zanri ei mei thei turin a buat sei meka an pa le afanu ho hun ani toa ma se an mel hmu tur alom si lo chuan angai ti thalo viau to mai an pa fa hian tlai daruk le minute som panga hnulaman ho khat viau maya tlai daruk le minute som panga pel to box si chanchin engma an la ron soi box si lo hetiang chen an thang bo tamai hinu bertan chuan ngai thataka om har sa viau ang le zanda sari pel toa an chanchin hriat turalom chuang lo Rachelinu po amang ta hle mai chutiaril runwam lo zet le mangang taka omlai chuan zanda sari le minute somli panga phone ron rita a lau thong tak chung chuang phone chu han changa an pa mai kala o a hriat chuan a tho huai maya thok kha chu veng phot ma se an pa chuan an fanu chu anin nga na hmuna ala nga thu le a mel hmu tur ala om lo thu aron soi chuan Rachelinu chu mit deuh sula a cheper thlengin adon lo thei lo Michael hian in lama an fanu ho to le to lo aron zot ve boka ma sen fanu chu in lama po mel hmu tur rom si lo Michael tenu pa chuan ma ang tak zet ta khwa thim to an fanu Rachelin zan thim a hlo zian ngai tua chua phei chuan an ril ruan ngoi mai Rachelinu hian rang takin Box Hill Police Department na phone ngala atir lama kan soeng khan police tela hian chutite chiamin an lo ngai thu tak du si lo in fanu te ang rual hi chu chungte nen anin ti thinrim changin an tlan bo fowa an lungoi hun an lo ho vele mai lom lo lungai du su alungoi hun aron ho vele mai ang aron ti sam et boxi Rachelinu le pa lain an fanu chu chutianga om chi ani lo zian thre chianga engma soilawa chutiang chen aw man ring theilo bur thung achunga engemaw tak a thlengte ni lo chuan an fanu chu hetiang ngot hian om don lo ti an thre chianga tin kan soita kang tho khan Rachelite chung kwa hi chung koin kom ngei tak engkim min hril thlap thin an ni sia hetia engma soilawa an fanu om tangot hi an ni nu patan chuan om hle thei ani mol lo police ten ngai thataka om turan hril point Michael atenu pa chuan om mai thei to lo an mani rem hria dan anga zon tran tum ta a ama sapera an fanu bial pa mani chum han bia ani lain abula an fanu om lo thu le chhun lama anin kom dan tlang puite lo hrila zan lama program nei thu le a program nei chu tu ma hne na soiram chan lo thu a hril te chu mani hian Rachelinu le pa te lo hril vele a bial pa bula po om si lo chuan an fanu chuan har satna engemaw tak atok tian chiang ta hle mai an fanu bial pa an biak zo hian an fanuina kom thin a thian dang te po anan be kuala anni point Rachel chu zan lama program nei thu le nidanga kal ngai lo na konga zo thu ba khan soi zui wak turan thabik lo hetianga Rachel thian te an biak zo hian Rachel nu chuan police chu phone le an fanu chu mi bo zon ngai ani thu le arang theyang bara malak pui turin awangin le ma se police chuan an ngai dan khan lo la so son chuang hau lo atu khua lo wara Rachel chanchin hriat tu reng alom lo police te la chuan zon an la tum box si lo Rachel nu le pa mang ang lutuk chuan an mani thu bokin an fanu zon na chuan thiam angin an tran le ta an fanu thala kengin rem chang an hmu piang an zota ma sen zo piang chuan an hmu thu an soi thei si lo Rachel nu le pa te hi an vamang te lul em ama zan khan an fanu bial pa mania khan Rachel nena phekhok dor pakhatang kal thu le a phekhok deuh chu lo hral lo tura hril thu a soi khan thre chuka chumi dor chu be seina sang tak nen an vapan ta dor ngak tu chuan Rachel mel reng a hmu lo thu soin a phekhok hau po ala lei lo thu a soi tel boka hei baka hian Rachel ten phekhok an en ma karlok khan mi pakhat chuan dora hian lo kalin no chi zon na hmuna thok lu tu mei chia ron zon thu a soi tel boka he thu hian Rachel nu le pa benga ver ta viu mai an mani ngei chuan he mun hin va beta an va bia katela chuan chutin an hne na thok tur kholai an zon ngot ngai lo thu le kumting lo phei chun chhor ngai lo thu an lo hril thunga be seina chete an nei po chu tham ral le ta han zon chun zom ngai na wak an thata lo hle mai Rachel bo atronga ni ni na chuan an thenam khoveng te poina chanchin an lo hredar ve ta Rachel zong tu chuan in som khoma Rachel zon na chun tran ta ma sen hu zo bik chuang lo
Rachel bo tronga ni ni na po hian police te chuan zon puan la tum chuang lo thunga ani thumna ron her chu mek chuan police te che dan chuan soise la hlo ta viu maya hei wang hian police te chuan malagan tum thuan puang ve ta chau ani abul tron nan Rachel school luna dance factory a zirti tu tele zirlai zong zong common tum thuan soya ma se anin soyang hian ma ero an la talem hleilawa an komom chhun chu Rachel bial pa mania chi khani mania la om dan le zona chan dan atangin poi khoi tu ani lo tian hrenga la police la chuan Rachel chu tlan bo ngei ni nan langai ve lai lai chau thung atlan bo chan po bial pa fa pa ya anu le pa hril ngam lawa atlan bo ta ni nan langai zui boka mani ngei pon na fa pai lo thu voi tam tak soi ma se police chuan an rin dan chu ding ngei an ring thunga hetia police ten an fanu Rachel chu abial pa fa pa ya wanga tlan bo ta ngan ngai chu thil ni theilo hul hual ani thu soin Rachel nu Elizabeth chuan ka fanu hi chu tiang mi ani lo achunga eng po thleng se anu le pa hi hril ngam lo ani ngai lo an soyang hian fa pa yani point min hril nge nge yang ati hetia nu le pa berin police terin dan hian oi si lo wangin police te pon hoi hai le a ma han lak chun zom dan wang an ditlang hle mai malak zui zel dan tur shelawa mang ang takan om mek lai chuan Michael ate chung ko thian pakhat Alison John Michael a churon phone ta hlawa an fanu chan chin chu March nilia chi a hriat thu le a hriat vele ron phone thu te soin an chunga thil thleng chu poeti tak zet thu te ron soi boka hei baka hian thil poimo tak pakhat ron hril tel ta boka a thil ron hril chu hei hi ani Rachel Boni Khan Alison hian Rachel chu meiche pakhat nen Richmond Railway Station a hmuwa an chuan na tram a po Alison a hi a chuang ve nge a High Street le Williams Road anti in pona lai taka Rachel te thian dun chuan chuka a bak chu hmu chun zom ta bik lo he thu hi police chuan an chui zui ngal vata Rachel nu le pa te po kowin an chung ko mel hriat zong zong te ming le an fanu bo chung changa phone manga tor puina thuron soi tu zong zong te ming chu ziak thlathurin an thril boka phone a an tor pui thuron soi tu te po an lo tam phian mai heng zinga hian Rachel te no pan laia anin bula om thin an chung ko thian fanu Rachel aya kumlia upa Caroline atel vea ani phei hi chuan midang zong ai na tor pui moti mai turin nemna thu thatak tak aron soya Caroline hian March ni sari zandar kwale minute som panga vela Rachel pate abia ani police te chuan uluk takin Michael te phone record an thui let chara Rachel bo ma thlengin an thui let ta a heta hian thil pakhat an muchuak tanol mai Caroline hian February ni somni pariat lai dar nga le minute somni panga khan Michael te phone a hian biak anei ti mu chu ania voi khat mai poni lo voi ni ngot in biak na lo oma anin biak chung la minute som panga tonga minute som thumin kar ve lo ni poka Caroline le Rachel te in biak na nge ani ringin police ta chuan an chui ta nga la rang takin Caroline chen na pon zong hmuwa Caroline chen na hi Rachel en mu nun ber na mun na tong khan na lo nai hle maya he thu an hriat hian Michael te nu pa chu an tho veng huai mana achan chun fanu hi an open laia thian kom thin Caroline in lua alo om rengani don hian ti wangani ome an open lai khan Caroline hian Rachel hi lo om ve zeu thina hei wang hian Rachel nu le pa point be seinan nei le pha ta rengani police te chuan Caroline na thona mun an zong chuaka a che nai na tonga nai te electronic dora lo thoka an ha thona muna kom tura an pan chuan dor nei tu pa chuan Caroline chu dam lo awangin na thok tura lo kal lo tho soi tlat mai police te chuan thuk zokin an chuia Rachel Boni Khan Caroline hi na local lo ve chi boka police ten dor nei tu pan han zo chian chuan Rachel bo tonga ni khatni khan Caroline chu na kal zoka ma se nom sam lo dewa wangin kar tu na chola dil thu le chola lo pek thu dor nei tu pa chu na soitel ta boka Caroline hi arin hel om ta viau mai March ni sompani zingdar kwa vela police te chuan Caroline kom turin a chen na hunan vakala ma se tu ma mu turan lo om lo tlaidar nga an vakal le a kongkan han kika chang tu nom lo wangin an lut lui ta thawa thil danglam te chiaman hulo bedroom kongka anan honga Caroline chu chuata bokhup zo in lo muwa an biak laina chang si lo a thiamon ti mana
amar anan deka aladam tin thriat chuan rang theyang berin damdoi laman phur pheita a police train khat ero Caroline in bel chiang tu le Rachel sul nuom MTN fia turin anom khomwang thunga ma se Rachel sul nuom reng an husi lo dokana notebook pakhat chon han kewa he notebook a hian ani tunu Caroline ku jiak nge lo chuanga athil ti tum rang lo in jiak treu boka henga thil zia zinga hian Caroline chuan plastic surgery mangin a hmel ti dang lama tum thu te lo in jiak boka tin mundanga pe ma mithar anga nun bul tran that atum thu te lo in jiak boka he notebook ra hian danang taka mingthlang tur form lo om tel boka he form a hian Caroline chuan a mingthlang tur polo jiak diam to a mingthar tura lo zia chu midang ming ni lovin a thian nu ming nge Rachel ti chu lo jiak kal mai ani he thun chiar zo rual hian man mo takin police te chu damdo in lampanin an tlan phei ta ngala Caroline ni po biak thaina lo har to boka an kom zui ta an zona masaper chu a thian nu Rachel om na hriat lo thu ani Caroline chuan olsom takin Rachel chu athi to atisam eta ama thani thu le apa huana phum thu thaina soi ta veka police chuan Caroline pa huana Rachel a phum na mun nia soi chun bazong hala amun an vatlen chuan thlan khur thuk lo taka Rachel taksa nun na reng nei to lo chuan wa muta ani Rachel ngonga hian telephone free alo line vet nok lea Caroline hian telephone free mangin Rachel ngonga vetin thothei lovina siama athat zuita atha nu hian ruma chuar pakhata Rachel ruang hini ni chung zat chu alo da nge ti chuan ani thumnia apa huana hian phum ta ani Caroline le Rachel te hian no panzual lai khan veng khata in hlat lo takin an khosa thruina Caroline hi kumli la ya upazok ani wangin Rachel po hi lo om photo thrin school kal rual an ni khan school khata te pon lu dun thrin boka Rachel te chung kuang lo takin Caroline te chung ko bo ro khi hriom hlea anu le pa anin hau fowa an huwa phei chuan an in thren ta nge a Caroline hi anu le nau te pahni ne nang khosa zuita apa om lo nuwa po anin chung bo ruak chu ala hriom tho mai Caroline hi atlei rol chua khana thau thrin hlea amba po in hriam ati thei viau maya an skula po chainom na a hlo pha fo thrin an thenom tlei rol Rachel chu ot ngoi thrin Rachel anga mel tra le pianal ni alo chak thrin hlea alo thik ngoya hei hian ngai tu na sual ani tir pha ta reng ani Rachel chu da thata Rachel anga om zui chu tumta hun rei tak chung chu Rachel hi lo zir chianga ti chuan hun rem changa mu masak bera a ina hruailu dan kong a zong ta a hruailu thei pot chuan atan hun that tak aron her chuak don ni na hreboka ti chuan Rachel chu phone in a beta poisa hlona tur thatak a hriat thu hrilin a thlem ta hetia poisa tam taka hlo thei don chuan a phei khoko ber lei thei don a in hriat awangin Rachel po hian phur takin alo poma March ni kat sangka zakwa somkwa pakwa in mutur chuan remruat nan siam ta Caroline chuan an remruat na chutu ma hril lo tura chain abial pa tangial po hril lo turin ati poka Rachel po hian tu ma hril ta lo reng ani kha ti chuan an tumang chuan an mutange ya Caroline chuan an in lua Rachel chu hruai lu ta ai tura damdoi enga motel saka ti chuan a in rin lo lain hnunglama tangin telephone thui mangin Rachel chu are klum ta ani damdoina chonga chuan nu hian police chuan Caroline hin manzui ngala kota chung thu ngai tuani zuya kumsang ni khan ko chuan thiam lo chantirin kumsom ni chung lungina tang turin na chung thu rel ta kumsom panga atan nu khan lungina chonga chua turin Caroline hian thunei tu te dila danang taka omzui dona ahun taka in report zel thei don chuan chua ani tu thu hrilin January sang hi le sompa khan lungina train chuani le ta hetiang chung le katan na chan pakhat nia lang chu Caroline hian ril rulama harsan na lian tak anea aron chor chuana chung koina zir lo boka hei wang hian ril ru hriam re rengin hun lo mang thuina Rachel tha don po hian ril ru mumal taka pulo ni na lawyer te chuan kota thuan thlen wang ani ome an fanu mangai em that tu lungina train a chuak tian thria thian Rachel nu chu tira thin rim viau maya ma se puitling takin a fanu that tu Caroline chu tu man ti buai lova tha vo lo turin angian zui ta jok ani